Min ngai thatu te chibai ule tuntama chuan Arabian Nights episode somnga pasari na kan ngai thla ang Arabian Nights letting to PL lian dinga episode masa episode somnga parukna a khan tuipui lal fanu julna rile lal sharima naten fapa badar basima an nei thute badar basiman tuipui lal fanu jahara I amangai thute le apu sahi an jahara I pa hena badar basima nupuyata na adil thute apa in alo phallo thute jahara ipa lal al samandala anman thule johara ile badar basimate antlan bo ve thute antlan bo na thliar kara anwa in ton thute kan ngai thla ani kha ti chuan azan zasari somli pakwana a chuan sharaza ti chuan soizom le in olal ropui kashia dan chuan lal al samandala fanu johara I chuan tlangwal hena chuan nang hi lalnu julnari fapa lal badar basima ini takmek mo ti ina zota ani chuan ni e atia chuta johara I chuan nang aya mel thale du om hi kapa ina zong ani chuan pathian chuan alalram chu sakin athin lung chu lom lo na hlirin chung khat ro se finna le mangchang shiat na atla chamani atia chuta olal ro pui athil ti awangin shemsula nangin khap khatamin mangai ani chuan ke chuan tung khatin ka mangai che a I mangai na zuna ka wain I mangai na thal fang tuar tu te zinga ka tang veta ani hi I mangai na chu ka hena arun insona nang chuan claim te chau ikolta ani ati a chutia ti pa chuan thingkung atang chuan alo chuka badara chu ron nain afopa ani chuan a mangai ve nge ni a hria in afo na te chu achang leta nula hna chuan lalfanu kapu sali akhan email that zia hi mun somlia thena mun khatpo alola soi chuak zo hleinem atia johara I chuan a oma pomin engthu emo achama a maya chil chakin he ipian phung hi kalsanin sawa a lo changla sawazinga mel thaber mulwar muisen le kesei taka lo changang che atia chungthu chu asoizo man chawa lal badar basima chu savanal taka alo changa a inthinga nula chu a ena johara I chuan akalna a chuan achia lo nula pakhat marsina I hashwai ve a chu chia lo nula chu kovin anena chuan apate a hian kapa man tlat lo se chu ama hi ka that nga lang alulul ema wangin hengthil zong hi achunga alo thlengta ani hi chia lo nu he sawa hi shwaila tui halna thliar kara da in tui halin chuta chuan thiro se atia ti chuan marsina I chuan tui halna thliar kara chuan kalpuya kirsan le mai atuma ma se aril ru in heti khopa mel thale du om chu tui hala thimai tur chuan a uyom lutuke atia chuta chang chuan a shwai chuak le a thingte theite le thil dang tam tak omna hmuna ada a api hena chuan kirle in tui halna thliar kara chuan kada e atia chutianga badar basima umlai chuan sali ave thung kha chuan lalpa amana a hote atha cheu nu chuan johara I azonga amu zo tak lowa wangin anu hena akala khunge ka farnu fapa lal badar basima kha ti ina zota anu chuan ka fapa ka she hau lo mai lal al samanda lanen inin beya inin nuai ti ashiat vele khan a hlawa atlan cheta ani kha atia sali an chu thua hriat chuan atupa chu angai to hle maya kanu lal badara chu kan lo ngai sak tok lawani lal al samanda la sipaiten an lo that tamai emo afanu johara in amufu emo ani tawe ang anu phalna lalowa ka shwai chu ani awangin anu laka kan mual pho hle don ani hi atia badara zong tur chuan tuipuya le mundang danga mi atira ma se tu ma in a chanchin an she theilowa lo chamin lal sali anena chuan an lo kir le a ani chuan badar basima chu angai to ema wangin aril ru a she om hle maya chutianga anni pu tu an omlai chuan julnari ve thung chuan an leng chuak kha an ho hunalo ngak renga ma se ho ti reng an nei thei talowa ni tam tak anga thlon nu chuan tuifin riata akala
anu nen lam apana anoi na lo mu chuan alo thowa alo kwa in alo fopa tuifin ria ta omte in chibaidan pa ngain alo chibaya julnari chuan lalbadar basima chanchin chu anuwa zota a anu chuan kafanu heta hian apu nen an lo kala lunglu le lungman tam tekengin ifa patana al samanda la fanurim turin an chhuaka ma se ani chuan alo rem tilova I unaw pa nen chuan anin tibuai ta a kein sali a chantur chuan sakor chung chuang mi sang khat katira pathianin I unaw pa chu a chanpuya al samanda la sipaite chu thatin ama po sala amanani kha ifa pa ero chuan indo thoma hriat khan a hlawa atlan cheta ani ang tun thlengin alo kir lova a chanchin kan she heklo atia julnari chuan lalpa sali a chanchin a zota anu chuan al samanda lalal thutlenga thu in ifa pale lalfanu johara izong turin ramtina mi atir kwalani atia julnarin chu thu a hriat chuan afapa chu nasatakin asuna a phalna lova a unaw pa sali an afapa alo hruaya wang chuan a thinrim ema anu hnena chuan kanu kanlal ram ka ngai tu ani tuma shillovin inena kalo kala chuwangin cham khumwang thei kanilo chutilo chu boina achwa vai chuan lalram kan chan mayang chuwangin kirle watila kan fapa chu pathiani na ngai tu mayang chu ma se lo ngai tha in lo thei ngil lola achunga thil thalo a thlen pal hlau chuan ka thi pui mayang atel lo chuan he khovel eng hi ka mungam lo atia anu chuan ka fanu chu zong kalo ngai ven mulang hetia abota hi kan tuarin kan sun te asin atia julnari chu rel ru ha le lung chet takin alalram lama akir le a anu chuan atupa zong tur chuan mi atira chutia julnari te an omlai chuan lalbadar basima ve thung chu johara I thu anglovin achia hlonula in tui halna thliar kara nu chia lovin thliar kar nim hring le thingkung tam tak omna hmuna ada a chuta chuan savapian mangpu in tuite a ina theite a eya a thlok thiam heklova kalna turpo a she heklova chutia omlai chuan nikhat chu savathang kam mi pakhat alo kala lalbadar basima amu chuan sava mulwar thatak muisen thatak le kesei takani ti amua nalati in manadu ema e khai satyang savanal sochu kala mungai hau lo mai atia ti chuan badara chu aleni na mana khopuya manto taka shal turina honta a hokonga chuan khopuya mi then khat chuan hei I savaman hi engzat man nge ti inan lo zota savaman mi chuan leitala engata nge iti ang ti ina zot ve thunga azot tu chuan angonga katananga asa ka eyang atia savaman tu chuan hetiang savate tunge ei phalang kanlalpa hnena ka peanga ileingam na aya tamdai poisa min peanga athat phalbok heklowang amoina le adu omna hi athlir thinang savaman tu kani china hetiang reng hi khomwala emo tuifin ria chunga emo kala mungai lo ingam san bera dirham khat emo ini leingam don chawa chuwangin ka shal lovange atia ti chuan chu sawa chu lal in lama akalpuya lalpan lo mu chuan a muile a kesen moi tak mai te chu mu no mati ema a leiturin mitil re atira ani chuan savaman tu hena chuan he sawa hi ishal phalem ti ina zota ani chuan phallo lalpa hena apekin ka pedon atia mitil re chuan sawa chu lalpa hena akenga savaman tu thu soite chu ashila lalpa chuan savaman tu chu dinner soma pea ani chuan kunin chibai abuka akal le ta a mitil re chuan sawa chu khoibom thattaka ada a eitur le intur a chopa abom chu akhai ta a ro rel na hmuna changa lalpa alo ho chuan mitil re hena chuan sawa chu khoya nge hanlala kalo ente ang sawa moi deuh mai ani kha atia mitil re chuan sawa bom chu lalpa ma a ahunga lalpa chuan ena cho engma a elo ti a mu a engcho nge mu adu ang le thau thataka vulani ka du ni atia lalpa chuan ei tura lama dokana chuan ron chopa lalpa chuan eita a sawa in chole sa te theite le momsom dang te a mu chuan lalpa ma ami chu a eveta a lalpa le midang te chuan makan ti ema nitil re le ralweng te chuan hetiang renga thil ei thei sawa hi kan la mungai lo antia
lalpa chuan sava en ve tur chuan anupuya kautira anupui hena chuan mitil re chuan kapi lalpa chuan asava lei en turin adu che ani chu sava chu amak khopa dokana eitur kan han chhop chuan aboma tangin alo thlok chhuaka eitur chu a ei ta vek maya kapi amu nom em maya amak boka va en ve te khai atia chung thua hriat chuan lalnu chu man mo takina en turina kala ma se sava amu chuan a mai khu na ina maya khu a akal sunta a lalpa chu alo thova anupui hena chuan inga tinge midang tum omlo na mun meichia le mitil re le ipasal chau kan omna hmuna I mai khu atia ani chuan olalpa he sava hi sava anilo nangle ke ang boka mishing ani hi atia lalpa chuan do ti soyani hetiang em afiam tu tho tur anilo ingtin nge sava anilo theyang atia lalnu chuan lalpa fiam thu ka tho lova thudik lo ka chil hek lo che he sava hi lal sharimana persia ramlal fapa lal badar basima ani hi anupo jewelry ani atia chuti lai chuan sharaza ti chuan khofing chat a hmuwa a thon thu soi chu ati topa azan le a chuan sharaza ti chuan soizom le in olal ro pui ka hriat dan chuan lalpa nu puin chu tiang thu a soi chuan lalpa chuan ani engwanga hetianga lo omta nge ti ina zota anupui chuan lal al samanda la fanu jahara I chuan hetianga omtur hian adoyani atia thil omdan zong chu a hril ta veka lalpa chuan anupui thu soya hriat chuan makati ema anupui chu chunglai vela doi thiam ber chu ani awangin badara chu mishing pa ngai anga doilet le turin a hrila lalnu chuan anena hian badar basim soboma son lut ro hantite atia lalpa chuan bom chunga lut tur chuan an hrila ani chu thu oi takin alut maya lalnu chuan a hmai khu in akut le lamin tuina wakenga bom chunga chuan a luta tongshia theilo hian engemo achama atopa chuan I omdan pa ngai kalsanin lalpan asiam dan pa ngai che in lo om le ro atia chung thu chu a soizo man chau ti chuan sawa chu a in thing noka mishinga alo changle ta a lalpa ma chuan tlangwal mel thatak mai a aya mel thale chuang omlo alo ding ta a chutia mishinga alo chanle ta ka chuan badar basima chuan lalpa kut chu fopin damreina adu saka lalpa chuan achala fopin o badar basim I chanchin hi abula tanga atop thlengin men hanshil te atia ani chuan a chanchin zong chu engma zep lovin a shel taveka lalpa chuan makati ema anena chuan badar basim doi thil ti theina lagata chan him inita a engtia omnge itumta kangle atia ani chuan olal ro pui iphal chuan longmin pela ichhia hlote minzui tirin kama mo tur angte min piturin kangen che ani ka kalbo rei to awangin kalal rampo ka chan mayang ti ka hlawani kanu po lungain aboral to angti te ania ka hlawni ka thinge ka dampo ashiat lawa wangin ka hlau thon na hi anasale zwala chu wangin kama mo min ti saktur hian I za ngai na ka ngen che ani atia lalpa chuan ole atia ti chuan zin chuak turin long athuama achia hlote khaltirin zin konga anma mo tur zong po longa chona da veka lalpa nena anin mangtha nu chuan badar basima chu achuak ta a tuifin ria da chuan ni som chung an kala ani som pakhat ni chuan an long chu thlipuin na men lovin anwaya long khal tu te po chuan long chu an thunun theita lova an long chu tui phone in avor kwala atopa phei chuan tuifin ria ta lungpui lo chor chu su in long chu adar ta veka badar basimati chaulo chu tuya chuan an tla ta veka ani chu thingpel pakhat bu in a in chan him shrama khoilam nge apana khoilama nge akalang ti po shelovin ni thum chung chu thli in abeng kalna lama pianga akala ani lini chuan a thing phek bo chu waw kama a in ngata khopui war vo mai awa muwa chu khopui hungna bangrin om tak mai chu tui phone in awa su sok thina chu khopuya mu chuan badar basima real time le tui hal chaw to chu alom ema thingphela tang chuan chuka khopuya chuan lu mai atuma ma se saving tung le sakor wawkam lungte zat zet maya tam an lokala an ron beya thingphela tang chuan chukpo achuk thei talawa khopui hnung lampanin tui chu a hleu kwala wawkama chuan chuang chhuakin khopuya chuan a luta
tuma hmu turan lo om lova makti takin he khopui chu tu khwa tak niang mo lalpa le khon bol te po hmu tur om ta reng reng lo mai chu sabeng tung le sakor kha zozai kha khoya tanga local tak niang mo ati neu newa panlam tur po shelovina wak vela atopa chuan nepnol zuar putar pakhat hi awa muwa chibai te awa buk chuan chu putar chuan alo chibai let ve a tlangwal mel thatak ani ti a hmu chuan tlangwal khoya tanga local nge ini a he khopuya hian enge iti don ti ina zota badara chuan a chanchina shila putar chuan makati hleya a hnena chuan ka fapa i local na lama hmu ine yem atia ani chuan neye ka pa hetiang mishing omlo na khopui hi makkati hle mai atia putar chuan ka fapa i boral mai lo nan dora hian local te atia ti chuan badar basima chu dora chuan a luta a thu a putar chuan ei tura ron chopa a hnena ka fapa dor chung rela hian lo lut ro khai song setana fanu te ho lakata hum him tu che chu fakin omro se atia badar basiman chu thu a hria chuan a hlau hle a chu chu por takin a eya akut te asil fai zo nu chuan kalalpa i thu soi kha engia omzia he khopui le achunga cheng te hi katan chuan a chi bai om zo ta vek kalom atia putar chuan ka fapa he khopuya hian magicians an chenga anlal nu chu setana nupui ni om fashana swal mi doi mang doi thiam tak mai swal le vervek takani a sakor le sabeng tung i hmu te kha nang le ke ang boka adama tha te an ni a mi khwalan ni bok nang ma ang boka tlangwal an ni a he khopui an lo lu vele hian kan mi swal nu chuan alo mi khwala ni somli ami khwal nuwa adoya sakora emo sabeng tunga emo achantir tamaya chung chu ani waw kama i hmu te kha atia putar chuan doi thiam nu chanchin chu badar basima chu ashil taveka athu soiti top nan heng ami doi to te hian anma ni anga i om ve lo nan khomwala i chuan kayan phal lova local kai su ti in an lo shil che ani kha lalnu chuan he khopui hi tanein aneya khopui hi doi mangina la a ahmingpo lalnu lapi ania arabic tong chuan ni chanchin ti na ani ti ina soya badar basiman putar thu soya sha chuan a hlau hle a phai ruang thli chem ang main a khur ta hlok hloka doi thil ti theina laga ta ka chuak chawa a aya thalo zok danga kalut le ta zunia le atia achunga thil lo thleng chu angai to aneu newa putar chuan alungai mel chu an ena anena chuan ka fapa dor bathlara hian lo thula hengram sa te hi anin cheina le mel landan han enla laudu su lalnu le he khopuya cheng te zong zong hian min ngai na veka karil rutin hat an du lawania atia te chuan badar basima chu dor bathlara chuan alo chuaka mi kalvel chu a ena ramsa chi sang chiar sen lovin anron kalpela mitina ma an hmu chuan putar hnena chuan lokalin kapu hi emni imi man thar chu anron ti a putar chuan ka unau pa fapa ani hi apa thi thu ka sia ta changin local turin ka cha a ka lungleng min hnem turin a local ani hi atia anni chuan tlangwal mel thatak ani hi ma se lalnu lapin a hmuanga tlangwal mel tha angaina sia a chu sakang cheti a hlo omani anti a putar chuan lalnu chuan ka thu chu a hnial lowang chu min ngaina ve e maya ka unau pa fapa ani ti a hriat phei chuan ama awangin ka chunga thil thalo a thlen tirin min ti buai du em lowang chu atia chutiang chuan badar basima chu putar hnena chuan thla enge moza chunga omvea a ein a ina putar chuan angaina hle a ni khat chu ati dan pa ngaya dora a thut lai chuan mitil re sang khat zet mai hi ngun nam phoisa in an lokala in cheina che sang in anin cheya an kong shena chuan lunglu te an manga arab sakor chunga chuangin india ngun nam thir thachi an velika chung mitil re te chuan nepnul zuar tu chu an kalpela an hnunga chuan thlawang lai ang maya mel tha nula sang khat rual an lokala maimo puan le puan man tam rangka chak le lunghlua cheimoi an ron in bela andara chuan ngun nam an pai theu boka nula housing a chuan nula pakhat hi sakor chunga achuanga a sakor zin te chu rangka chakle lunglu le lungman tam chi sang cheyani a chung nula te chuan nepnol zuar tu dor zone an lo thlenga nula te chuan putar chu chibai an buka
an kalpel ta zela an hnunga chuan lalnu lapi alo kala ani chuan Badar Basima an hmu chuan mel tha ati ema angai zong ta hle maya a chuan na sakura tang chuan lalnu chu alo chuka Badar Basima kianga chuan thu in putar hnena chuan he tlangwal mel tha hi khoya tanga I hnena omnge ti ina zota putar chuan ka unau pa fapa ania manni lokalo kalani hi atia lapi chuan zan in chu ka hnena ron ria tirte kalo komte ang atia putar chuan idoi lowanga ishwai ringutang mo atia lalnu chuan o atia putar chuan chia chamro atia lalnu chuan adoi lowanga atina hek lowang ti in atiama sakor thatak mai alakam tepo arangka chaka siam ara chan thlenga lunglu le rangka chaka chei chunga chuan tir turin thu ape a putar hnena chuan dinar sang khat ape a hi lo mang veang che atia le chuan Badar Basima chu ashwaya mi te chuan hetiang tlangwal mel tha hi chu hemi swalnu doile ti du da mai tan chuan a uyom mange ante supa an thu soite chu Badar Basima po chuan a sheveka ma se engma soilovin a umdan tur chu engkim ti thei chunga angata atopa chuan lal in kongkhar an lo thlenga upa hole mitil re te chu an ding suawa pindan veng tu chu a upa ho chintir turin ashila anni chuan kuna chibai an buk nuwa an kalbova Badar Basima le mitil re le meche ho nen chuan an lutta a Badar Basima chuan lal ina lu chuan chutiang renga in ro pui chu ala mungai lova lal in chu rangka chaka sak ania alaya chuan tui kuang lian pui mai tuya khat a oma chu tui kuang laya chuan pangpar huan zau tak a omboka huan chu a ena sawarung che sang a omin che sangin an sham neu newa an moi hlum ema a hoina lama piang chu a ro pui em vek maya huan chunga tukver kianga chuan lalnu chu sai ngo khuma a thu a Badar Basima chu akianga a thu boka lalnu chuan Badar Basima chu akwa a meche ho chu eiturun la turina shila rangka chaksen mi a siam thleng a chung thuana tui kep lungle lunglu hian eitur le intur che sang an ron choya du to ka an eya an in nu chuan an kutte an sila chumi nu chuan rangka chakle tangkarwa le dar thalanga siam thlengin thei chitin reng an ron hlui le a mi chezai thiam ho an lama nula som thachuak lim ang maya du om hi an lo chuaka rimoi man ro chikim an ron kenga lalnul lapi chuan nova intur athli a ina nodanga thlikhat le a Badar Basima chu apea ani po ina andu tokin an in ta zela lalnu chuan nula ho chu zai turina tira hla chi sang an sa a Badar Basima phei chuan lal in pumpui chu lomina lamta emo ati hiala chutia athin lunga lo hlimtak ema wang chuan ni khwalani in thei ngilin aril ru in helal nu hi ala no pangina mel thasi a ka kalsan le to lo te ang alalram hi kalalram aina zawa lalfanu johara I ain a mel thazok boxi atia zankhwa athim thlengin in tur chu an in ta zela khonwarte an chi in rimtuite an hala lalnu nen chuan an rui ta hle maya chuti chung zong chuan meche zai thiam te chu an zai zela lalnu chu athowa arui to awangin khuma chona mu a meche ho chu kaltirin Badar Basima chu akianga muturina kova ani chu akianga chuan amu a jing thlengin hlim takin an oma lalnu chu alo har chuan lal in chunga hamam in bolna a akala Badar Basima po akianga chona kalve zela anin bualin anin ti thiang hlima anin bual zo chuan lalnu chuan thuam no thaber berin Badar Basima chu athuama zu an lama zu in namhan ro chu chhia hlo nula ho chuan an ron la a an in ta zela reilote a lalnu chu athowa Badar Basima chu akuta kain chut thlenga thu in eitur ron la turina tia an eizo chuan an kutte an sila chumi zo chuan nula hovin zu in namhan ro le theile pangpar le mom som dang ti an ron la a an ein an ina nula zai mi te chutlai thlengin an zaya chutiang chuan eile in le nuam tol ringotin ni somli chung an oma lalnu chuan Badar Basim helai hinge nuamiti ipu nepnol dor khale ti ina zota Badara chuan lalnu helai chu anuam zok dai mai kapu kha chu mire thei mai ani a
nepnol mai mai a zuar thina lom atia chu thu a hriat chuan lalnu chu anui hok hoka an pahnih chuan nuam ti takin zing thlengin an mu a zinga badar basima alo har chuan akianga chuan lalnu amulo ti a hmuwa khoya tak chuan kalta chu ni mo atia chutia a omlo ta dai chu makati in angaina a shelo hleya a thang bo rei tak ema wang chuan a thuam hnuwa in bela zong turina chuaka a hmu mai lo awangin pangpar huana akalani ang ti in chulam chu apana luite luang her omna hi awathlenga luikama chuan savavar a hmu a luikam thinga chuan savarung che sang sang hi an kat no nowa an hmu lo hlan chuan badara chuan alo thlir renga chutia a thlir reng lai chuan savadum hi alo thloka savavar chunga chuan aron chuanga chumi hnu chuan savavar chu meichhia a alo changa badara chuan a en ringa tu dang ni lovin lalnu lapi alo nia savadum kha mipa doi hmanga sava a achantir ania alangai zon ringa wangin sava a changin anin kom thin hi alo nia savadum chu athik ta hle maya lalnu chunga chuan a thinrim em boka lal in lama chuan kirle in amutna a chuan amu a darkar khatnu vela chuan lalnu chu alo kira aron fopin aron fiama ma se a thinrim ema wangin tongkam khatma in alo belo lalnu chuan a omdan chu alo muru rengani angti aring ngeta ma se engma a soidu bi khaulova badara chuan lalnu hena chuan lalnu kapu dora ka kalmin phal sakte heini somli chung zet chu kanin mutalova angai te po kangai ve to alom atia lalnu chuan vakal tala ma seva omrei su angche itel lo chuan dar kar khatpo arei ka ti thin em hi atia ani chuan ole atia sakura achuanga putar dor lampan chuan akala avathlen chuan putar chuan engtin nge ring lo mi te nen chuan in vakho sakle ti in alo zota ani chuan nuam tak le hlim takin ni zan thleng khan ka wa om atia huana savadum a hmu thu te chu asuya putarina thu soya hria chuan alaka film khurro thingzara sava zong te so angai zong hlui adoi hnu vek annia sava a achantir ta hlomani chu savadum I hmu kha chu ama veng tu te zinga mi angai zon zual bik ania anula khoi te zinga pakhat alo ngai mela wangin savaduma achantir ta ani atia chuti lai chuan sharaza ti chuan khofing chata hmuwa a thon thu soi chu ati topa azan li a chuan sharaza ti chuan soizom le in olal ro pui ka shia dan chuan badar basiman lalnu lapinena an omdan putar nena a soi chuan putar chuan thingzara sava zong chu lalnu ngai zong hluite annia savadum chu ama veng tu te zinga mi sava a achantirani ti ashila putar chuan thil omzia ishia ti ashia khan amangai tak lo chi awangin ichiat na tur angai to ani chu ma se ka thlazar nuaya I om chung chu ichunga thil thalo engma athleng lowang chu wangin hlausu ke aya doi thiam hi kan tlangwal lai pu in tu ma an om bik hleinem ma se atul top kho ka lo chuan doi man hi ka du lo mai ani voitam tak chu so doi mangnu doi so ka sut saka alaka tangin mi te ka chan chuaka ka hlau ve reng lowasin ani son min tina thei hleinem naktu ka local lela engtin nge ati chemin shil le don nia zan in hian ichiat na tura ngai to nge yanga ati dan tur ka shil don chenia atia badar basima chuan putar chu akal sana lalnu omna lama chuan akal le ta a lalnu in alo hmu chuan alo thowa a thut tira sale in tura lak tira tlaipor taka an ei hnu chuan an kutan sila lalnu chuan badara chu aruya chiale tha shiat na a hlo thlengin zuwa in tira chutianga arui to hnu chuan lalnu chuan zo na zo che ila dik tak le chiang takin min chang zelangem atia ani chuan changang atia lalnu chuan kalalpa ka enchim lo ne zan khan imutna atanga ilo harin min mut zo talova min zongin huana ilo kala savavara ka changta le savadum ne na kanin kom kha I hmuwa thil omdan chu hetiang hi ani kha savadum kha min veng tu thina ni a ka hmangai em thina ma seni khat chu ka chhia hlo nula te zinga pakhat angai mela ka thi ka wangin savaduma ka chantira nula po chu ka ti hluma ma se atel lo chuan dar kar khat po ka om hlei theilowa chu wangin kalung len changa piangin savanua ka changa ama chu ka pan thin ani chu thila wang chuan iril ru anat le nat lo ka shedu ani
ma se ka mangai na che chu apa ngai renga ka kianga reng turin ka du che ani ati a ani chuan arui to awangin ka thin rim na chan chu isha dik khop mai engdang wang ma a thin rim ka ni love ati a lalnu chuan akwa a ngaina om takin alanga chumi zo chuan amua akianga chuan badara po amu ve boka zanlai vela chuan amutna ata chulal nu chu athova badar basima chu alo harveya ma semu hil om takina oma achet dan chu a en thlarenga lalnu chuan ipsena tang hian engthil sen emohi ala chhuaka chu pindan la ya chuan a vit phuna luite a alo changa tuifin riat angmaina luanga chuta lalnu chuan bu sanghar ve khat ala a chhuata chuan a thea luitui chuan a leya bu sanghar chu alo vuya asenga changphuta asiam ta a changphut siam chu ada tha a khuma chuan amule ta a zinga lo ni chuan badar basima chu alo thova a maithe a phi zo chuan putar nen lama kaladila lalnu chuan a phalsaka badar chu putar nen lama akala thil omdan zong zong chu a shelta veka putar chuan nui chungin miswal nu chuan thil thalo arwa manani chu ma se hlau hau su atia changphuta tanga siam changkhon tlangkhat apea anena chuan hi honla enge ni kha engatan nge iti alo te nge yanga nangin thil tha chu atama hlel hi athanga ye iti yanga I eidon nia chuta a changkhon tlang aron laveanga he soi khi han ete ati yanga ei ang takin I omanga ma se chete po ei lovin he changkhon zo khi I ei hlau don nia bu fangtia lek po I ei chuan athu hnuaya ada ang che a I mishing pian mang hi kal san ro ati ang che a adu ang anga I changmayang ma se engma I ei lo chuan adoi theilowang che a zak tak chungin ka fiam mai che alom ati anga ngai om tak che ina om chia mang ma se abum na mai che ani ang nangpo ama ngai na om takini om ve anga ka mangai en chimlo he ka changkhon ron ken hi han ete atuite ania itianga bu fangtia lek po a ei chuan ikutin tui iswa kanga amaya thein imishing mel hi kal san ro itianga idu du a changmayang chumi zo chuan I lo kalanga iti tur kalo shilang che atia ti chuan badar basima chu awa hole a lalnu chuan lo hote iwa thangri em ve alo tia ani chuan kapu kavatlo a hei soi khi eyatan min hontira atia lalnu chuan kha aya tui zo kha kan neya lom atia changkhon chu thleng sanga a chhop ta ve a hei hi atui zo eiro atia ani chu ei om takina oma ma se a ei haulova badran changa eita nia a hriat vele lalnu chuan tuyala a badara chu thein he ipian mang hi kalsanin nang ui choten om hi sabeng tung mit khingdil rim chechia lo changro atia ma se engtin ma a omlova chu thila mu chuan lalnu chuan avakwa a kadu tak ka fiam mai che a min hosu o atia ani chuan kadu tak ka ho lova che min mangai ti ka she chiang alom ma se he ka changkhon hi han ete atia ani chuan aka aleng tokin a eya apumpuya thlen vele chuan avial ngola badar basima chuan akut pha in tuya suaka amaya thein imishing pian mang thla in sabeng tung nuwa changro atia chu thu chu asoi zo man chauti chuan sabeng tung nuwa achanga abianga te mit tui luangin a muin badara ke chu anura alakam wa mai atuma ma se sabeng tung chuan du lova badara chuan kalsana nepnol zuar tu nena akala thil omdan zong chu avashil veka putar chuan sakur lakam aron phora alakam bar turina shila ani chuan sakur lakam nen chuan lal in lam apana alakam chu barin achunga achuanga putar omna lam chu apan le ta a putar nen an wathlen chuan putar chuan ten omnu engkim ti thei chuan an chedongin siam chero se alotia badara hena chuan kafapa he khupuya hian I omvering atul talovi he sabeng tung chunga hian chuangla idu na lam chu pan mai ro ma se sakor lakam hi tu kuta ma hlan chong su angche atia lalpa badara chuan lom thu ashila ni thum chung chu akal tangat ngata khopui pakhat awa thlenga putar pakhat lutruak to melfel takhi awa muwa chu putar chuan kafapa khoilama tanga local nge ini le ti in lo zota badara chuan he doi thiam nu omna khopuya tang hian ti ina changa putar chuan zan in chu kalomi khwalang che atia
chu putar in lam chu an pana ma se ko nga chuan Peter pakhat an toka chu Peter in sabeng tunga hmu chuan atapa he sabeng tung hian ka fapa sabeng tung nu thita kha a ang em maya kalung chhia ani kalalpa min leitir ro atia ani chuan kanu ka shal theilo atia ma se Peter chuan min hnial lo sham ro he sabeng tung hi ka leilo chuan ka fapa chu mithi ani mai atia moi lo khop hiala adil ta ka chuan badara chuan dinar sang khat lo chuan ka phal lo reng reng atia aril ru tak chuan he Peter te lul hian khoyarang ka chak tlang sang khat nge aneyang atia ma se Peter chuan akong chila tangin arang ka chak tang ka sang khat chu aron phor tamaya badar basima chuan kanu ka fiam thu mai mai ani kha ka shal thei hleinem atia ma se Peter chuan ka fapa he khupuya hi chuan tu man dot an soi thiang lo dot soi piang chu ti hlum tur an ni mai atia te chuan badar basima chu sabeng tung chunga tang chuan a chuka sabeng tung chu Peter kuta ahlana ani chuan ala kam chu hlipin akutin tuya thala sabeng tung chu athea ka fanu tun ma ai pian mang ang khalo pule ro atia chutia ati vele chuan apian je pa ngai aron pule a meiche pahni chu anin pomin anin fopa badar basima po chuan Peter chu lalnu lapinu ani ti asheveta a anbum mai mai ani ti ashiat chuan tlan chhia ta tuma ma se Peter chu ring takina faifu ka tlang chen ngutar sang Ilfrid alo langa badar hlau chu chelovina ding taringa Peter chu Ilfrid chunga chuan a chuanga ahnunga afanu chuan tirin ama a badar basima chu a chuan tira Ilfrid chuan a thlo puya darkar khat nuwa chuan lalnu lapi lal in an wathlenga lalnu chu alal thut thlenga a thu a badar hnena chuan nang mirok rai lo pa tuna chuan kalal naram ka thleng le tabuka solai nepnol zuar putar nena ka ngai sakdan tur cheu chu ishemayang ka khongai te lul nen heti hian min za lova ama kut nge in itop na tur hi ithlengang atia tuyala a badara chu athea ipian mangkal sanin savazinga mel chebera lo changro atia bom chunga ada a eitur le intur engma pedu lovin ada a ma selal nu chia hlo meiche pakhat chuan chutia rong taka an ngai sa chu a hmuin a khongaya chole tui a rukin a lo pe a nikhat chu nula chuan a pi hriat lo hlanin lal in chu a chhuah sana nepnol zuar tu hnena chuan a vakala thil omdan zongzong chu shilin lalnul lapi chuan I unau pa fapa chu ti hluma tumania atia putar chuan lom thu a shila khopui hi chu saka a aya lalnuwa kada chi a tul ta zunia le atia ring takina faifu ka Ilfrid thlapali nei alo langa a hnena chuan henula hi shwaila julnari le anu farasha I khopuya vashwairo anni chu he khovela doi thiam beran ni kha atia nula hnena chuan chu hmuni wathlen chuan an hnena badar basima chu lalnu lapin aman ti thu ishil don nia atia ti chuan Ilfrid chuan a thlo puya reilo te a chuan lalnu julnari lal in chungzola chuan a ngata nula chu lalnu hnena akala konin chebaya buka afapa chunga thil thleng zongzong chu a shil taveka julnari chuan ani chu lom thu a shila a choi moi boka chumi hnu chuan a khopuya khuang chu avuak tira a upale ramhwal te zongzong hnena chuan badar basima chu an hmule tak thu a shila chumi zo chuan anu farasha ile a unau pa sali anen chuan an ram chunga jin le sipai om zong zong chu an khoma jin ho zong zong chuan a thu an oi vek miawa reilote ya an thlok chuaka doi thiam nu khopuya chuan an tuma khopui chu an pot dara lal in te an chiata magicians ho chu mit khapkar lova an that ta veka julnari chuan nula hnena chuan khoya nge ka fapa chu ti ina zota chia hlo nula chuan sava bom lama ashwaya achunga sawa chu kokin hei hi ifapa chu ani hi atia te chuan julnari chuan boma tang chuan a phor chhuaka tuya thea ipian mang hi kalsanin tunma e omdan pa ngai angin omle ro atia asei zo rual rualin mishinga alo changle ta a chutia mishinga alo changle ta a hmu chuan anu chuan a kwa a atap zoi zoya chutiang bok chuan apu sali ale apile apu fa te po chuan anti boka julnari chuan
nepnol zuar putar chu akova afapa chunga angil neina awang chuan lom thu ashila chanchin ron shil tu nula nen khan in nei tirin lala asiam ta a chuba ka chuan an tha bang om chhun te chu an lal lakarin om turin chhia a chham tir veka an ni po chuan ole an ti a chumi nu chuan ani le a hote zong zong chuan an kalsana an mani khopui lama an ho le ta a an khopuyan vathlem chuan khopuyami te chu an lo chhuaka khuang an vua a an lalpa badar basima alo kirle ta ka wangin khopui chu nithum chung an cheimoya roi ro pui tak an the boka chumi zo chuan badar chuan anu hnena kanu nupuim nei mai lo chu mabak engma ka nei talo atia anu chuan adikani ma se ka fapa lalfanu te zinga hian tungi nei tlak izong photang atia api farasha ile apu fanu te chuan badar basim idu angi mu thwai theinan kan puyang che antia te chuan an vai chuan ram sang sanga nula zong tur chuan an chhuaka julnari pu in achia hlo nula te chu ilfrit chunga chuanga ram zong zonga kala lal ina nula mel tha zong zong chin chhia vek turin thu apea badar basiman ama an boy puizia amu chuan julnari nena chuan kanu hengthil hi ti lo mai ro lal al samanda la fanu johara I chau lo chu kalung ti oi zo an om chuang lowang ani chu aming ang maya du omani si a atia jolnari chuan idu chu ka sia e atia al samanda la chu ama aron shwai turin thu apeta a al samanda la alo thlen chuan badar basima chu avalut ve a al samanda la chuan dingin chibai alo buka badar basima chuan afanu johara I chu neyata na dila al samanda la chuan ichhia hlo nula ania I thu thuwa om tur ni e atia a hote zinga chen khat chu johara I ron shwai ngal turin thu apea a hote chu borua ka an thloka lalfanu shwai chuan an lo kirle thuaya johara in apa amu vele chuan angonga akua apa chuan a hnena kafanu helal ro pui takle huai sen tak lalno julnari fapa badar basimanen hian in nei turin kaloti fel che uasin ani hian nang lo chu adu lova nang phu zo che chu ani chau lo chu an om hek lo atia ani chuan kapa I thu thu ni ro se achia hlo nula ka ni alom atia ti chuan dan thiam mi te le thu she tu te an kova in nei thuthlung chu lal badar basimale lal fanu johara itan anziaka alom nan khopui chu an cheimoya tan ina tang zong zong an chua lalpa chuan mei thai le fasha chan hai zong zong te chu thuam no apea aram chunga upa le khonbol zong zong te po choi moina korfual ape thewa ni som chung zet royan the a roi che hun chunga top chuan monu chu in chena che sang sang chi kwa in an lam tira lal badar basima chuan al samanda la po chu an ram lama a hotira ti chuan lungmuang le hlim takin andam chung ni te chu an mangta ani chu chu an chanchin chu ani e ma se ka soile tur hi chu tuipuilal fanu julnari le afapa badar basimate chanchin aya ngainom zok hi ani atia